Krista te khin thu te bung hi na chen li na lei tha in a entir thu she tu te chuan thu chu an vong tha a setana le atir kau swal ral ho te po in an lak bo sak theilo benga shia satlia emo chiarlia mai emo atok lova pathian le kha thu hlok pui du tu chuan a hne na thu tak pek chu chik takin a ngai twa thin tur ani ti tak zeta ngai ven na le tong tai na nen thu takte omzia she chiang turin azir tur ani a pathian thu thiang hlim a in khol khol tur ani ngai to an ro pui le thiang hlima kan re ru ti khat turin pathian in min du a hmangai na le za ngai na ngai to tur le tlan na ro man ro pui taka athil ti mak tak tak te zirfo turin min du chu kan ti chin chuan thu tak kan sha theina a chiang zwal ze langa ril ru fim zok le thinlung tha zok nei kan du na po chang zelin a thiang hlim zwal deuh dewanga ngai to na thiang hlim boruak fima cheng chin nun chu pathian le kha thu zir na le pathian ne na in pol na thiang hlim chuan a siam thar zel bokang chu mi chu ara nge ya thu chu sha a wong chatu te chuan thu oi na ra te an chho anga pathian thu nuna senglu chu na cha tho a ti lanin a om china Krista nungchang le nunna ang nuna muin a om chin Kristan ama chungchang heti hian asoi o ka pathian idu zong te hi kalom zong tak ani idan thu chu ka thinlunga a om ringe keima thu in om katum lava mitir tu thu zo ka om katum chin ti in pathian le ka thu vekin ama ka om ring chin ti tu chu ama ang bu khan a om ve turani ti in asoi bok pathian thu hi mishingte thil chin dok lakte an pian pui reng nungchang le an zir chop zia tinin a in kal fo china ma se le cha a bu chi tla in a entir thu shia a zom tu te chu thu in angya ta piang pom zel te an ni a an thil chin chan te an khosak dan phung te le an thil te chin reng pathian thu ro rel na hnuaya an da thei zela an thlir danin mishing swal chatuan mi ni velo thu pek te chu chatuan mi pathian thu pek ti ne na khai khin ra la chuan engma lo mai ani an thin lung zong in ril ruwa tumphir nei lovin chatuan nun na an zonga engkim chan vek khwamin ti du da na emo thi na emo hial po twar in hwamin thu tak an oi zok chin chel takin ara chin pathian thu pom tu te zinga har sat na le fia na tok velova ol tir tu ma an om lo ma se har sat na mang an na alo thlen po in Christian dik chuan chi ai na te rin hlel na te lung hnual na te anei lo kanta na pathian thil ra man chan te le chu chuan enge ir chha don ti te mu thei ma su ila kan rin na chu kan pai bo tur ani lo lalpa za ngai na du om tak she turin kan mang an na te anhe na kan thlenanga chandam na chu chel takin kan ngak mai turani mang an boina achang te hian tharau lam nun ti chakna kan dong hlo theya chel taka fiana ton tlang na in nungchang hetle tharau mal som na te min nei tir bok rinna ra cha fam kimte zaido na le mangai na te hi chumdum inlet but le thimna kara an chang puitling chadu ber lo nei tuin alowa changa ra sing tur anga dan hi enro u ruwa masa le ruwa nung angak fan chin chutiang bukin Christian chuan pathian thu angzel anunna ra chu chel takin angak china tharau thiang hlim khongai na te dila kan tung trai na te hian pathianin tharau ra te an puitlin theina tur muna minda china athil ti chante keima ni lamin kan sha thiam chin lo awangin mak kan ti a kan beidong chin ani zok tu nuna ma tharau ra te chandan kongzo ani lo chuan an puitling theilo keinin kan ti ve tur chu pathian thu lo dona won nge ania chu mirwalin athu opna hnuaya kan in tulu tanga ti chuan kan ta na pathian thil tum chu len kim alo ni yang mi in min mangai chuan ka thu azo manga kapa in ani chu a mangai anga a hne na kan lo kalanga a hne na kan om ringang ti in Christian min shil
chakna chuai thei lo hnar nen inzomna nung kan nei tawh awangin rilru chak zawk leh puitling zawk kan nei tawh anga hmasialna nun kan neih thin chu kan hnawl tawh anga kan thinlungah krista a cheng reng tawh anga chu kan nunah hmuh theihin a awm tawh bawk ang kan nuna thlarau thianghlim rah a lehza te a leh sawmruk te a leh sawmthum chu hmuh ani ang.